Awle hei chibai leh vek ula hei zanin chu ih mukbang pawn chi kan nei dawn a tuna kan awmna hi hei la bengchheng deuh hlek a kawngpui bul a ni a hei kan hnung kawr hi video kan rawn siamna thin mi pasarih thihna kawr kha a ni a hei mi pasarih thihna kawrah kawr bulah aw accident na bulah hei mukbang kan ti dawn a a hmuhnawm dawn a hei. Ramhuai ho nen maw tiang vel kha a ni kan mukbang a tur hi hei ahh chawhmeh hi lo dai deuh hlek tawh a tlemin tah hian hei vawk sarep a ni a hei fanghma awm tlar dul bawk a mautuai a ni a hei hi ih baibing tui aw thil a lo tla nghal hei kan light a eng bawk sia buaithlak deuh hlek a baibing tui a nia mautuai tui vawk sa tui a ni a hei ei zung zung a ngai dawn a eng pawh ni se hei mi rawn sponsor tu hi umm lawk awm mi rawn sponsor tu hi. Ih ka theihnghilh thut a kan en leh lawk ang a maw ka en leh lawk ang a mi rawn sponsor tu hi aw eh nakinah a tirah ka rawn sawi mai ang mi rawn sponsor tu hi maw hei vawksa rep mukbang tur hi mi rawn sponsor a a dai deuh hlek tawh ei va vat a ngai a duh leh tawp lamah ka rawn sawi tawh mai dawn nia mi rawn sponsor tu tak hi maw hei chu mi pasarih mi pasarih rawn ti umm. Tui a tui a chaw hi hei tam khawp mai a no thum a ni a hei sawi tak ang an tihna hi hei kawngpui bul nia mi an rawn peng thut ang tih hlauh awm khawp mai mahni in kan kal bawk si a an lo peng chuan cut zeuh zeuh kha ngai dawn tlan tlang rawh tlan tlang rawh aw tlan tlang hlauh mai hei mukbang tlan tlang. Rawn tlan let leh vel ange. Hei lai mi pasarih sihna kawr hi an kal khat tawh khawp mai video kan rawn sul siam khat a amaherawh chu hei mukbang nan a hmang lawk a ni. Rannung hi nu chang tui hlauh awm. A hlauhawm riau mai heng chaw hi a chawm ngai bawk si lo a helh awl awl mai umm tui khawp mai heng. Sai ka ei tam vak lo a sa ka ei vak vak ngai awm a chu mukbang a ni bawk a kan ei teuh ang e inah te ei ve mai awm te pawhin a ti maithei a amaherawhchu a dangdai deuh hlek kha kan duh ve hrim hrim a. Tlem a dangdai dangdai na nun ha maw motor rawn kal an awm a a rawn din veih chuan video tih tawp zawk zawk ngai lo maw. Um um lo ei ve ru ei tur a pek thlak ve zeuh zeuh ngai ei duh loh lai maw. Ka hmanhmawh zawk a ei chawp mah mai maw. Umm. Video a rei mawh mai thei a ni. Mukbang hi chu maw ka mukbang khat khawp mai a. Hmeichhia ka mukbang pui lah hianin. Ka mukbang lo a kei chu ka ei ve mai mai a maw tunah chuan mukbang dik tak ka chawhmeh duh zawng a awm lo a tunah hian a rem rem ah chhungte ka siam tir a a tlai ve deuh tawh bawk si a chuvang chuan. Chawhmeh duh zawng deuh chu ni se hei an ka ei hnem thei ang ui sa ka ei chak khawp mai. Thlang kawiah khuan car a ding a zai te an play ri dup dup a an rawn chho lo ang chu maw a hriat phak lo ang chu maw umm. Lai en zawh theih loh chuan lai hmuna cheng ve te hnung lama cheng ve te khu kan pe kha ang kan ei bang ho maw. Umm a tui ngang mai tui chungah hian duh aiin a lo dai deuh tawh a. Duh aiin a lo dai deuh a vawksa rep ei lah hi a nam deuh leh nghal a. Tun chu ka ei tam vak lo ang. A dawt leh ah uisa mukbang ah kan ei hnem ang a chhan chu hei a vawksa hi a nam a awm deuh tlat mai a nam min ti ei tui lo tlat nam. Umm. Motor rawn kal zeuh zeuh motor rawn kal zeuh zeuh an awm thin a sawi tak ang khan a buai thlak duh riau mai emaw ghost hunting daih mai dawn mawni lo a Awle hei ih hemi kan thil eina tur sum leh pai vel min rawn sponsor tu hi mawi mawi Aizawl bawngkawn a nia chungah kan lawm khawp mai a hei amaherawh chu kan sawi deuh duang a hei chaw ei laklawh lai laiin thlan a tla nasa motor a lo kal zel a. Kan tihna hmun hi duh aiin a fuh teh chiam lo motor a lo kal zel a maw buaithlak deuh tlat chuanin hei kan sawi anga lawkin a kan mukbang hi ih vawksa rep a ni a kan khuaa lei tur a awm mai bawk si lo a serchhip ami kan chah a serchhip a kan chah kha sumo a rawn thawn phei mai teh kan tia kan thianpa a rawn thawn phei a chuanin. Kha kha sumo kha rin ai khan a rawn chhuak har leh si a umm sumo rin aiin a rawn chhuak har leh si a chuvang chuanin umm sa hi a lo nam tlat mai a ni nachinah khan a nam kha ka seh fuh deuh hlek a hei lui a har deuh hlek tawh a nih chu maw a nam ei takah kha chuanin a tir lamah te chuan duh tawk khan ka ei thei a hei amaherawhchu hei thil. Nam thil uih ang chi sa uih ang chi chu hei a hriat em hi maw thil dang ka lo pawlh bawk si lo a chuvang chuan ei lui a har deuh hlek tawh a tun tum mukbang chu hei ka thil ken ho hi ei zawh vek ka tum ania dawt sawi chuan ka ei zo vek thei dawn chiang sa ih pangngai chu ni se hei sa pawh sa hi tul hnih ania ehh tul hnih ania zariat zariat man lai ania amaherawh chu ka ei zo thei dawn lo tlat a chhan chu a nam a nam deuh tlat a maw nam ka seh tel tawh bawk si a chuvang chuanin rawn sponsor tu bulah pawh ka inthlahrung khawp mai a hei ka dah chhuak lo mai dawn chu ka ti a amaherawh chu mi ina sum seng a min lo sponsor ve tawh si kha chuanin dah chhuah miah loh kha a uiawm bawk si a ka chaw ka thil ei lai tak phei chu minute ruk vel chauh a ni maithei a. Umm a rei lo dawn a amaherawh chu ka rawn dah chhuak tho ang a ahh minute 12 pawh tling lo ang a he video hi lai hian ghost hunting kan nei hluai mai dawn mawni ghost hunting kan nei hluai tawh mai dawn mawni tak tak a hei umm tun tum chu mukbang lampang ka rawn ti ve chhin a hmanah khan ka ti ve tawh keimahin pangngaiin amaherawh chu chumi hnuah chuanin hei mi thil ka eipui vel mai mai hi chu ka rawn dah tawh a keimahin ka ei tak tak lo a noodles chhum vel mukbang pangngai hi. Ka ti chak ve deuh hlek a, ka tih pawh ka ti thei viau a, chaw hi ka heh khawp a, kan khua pawhin a heh pawl ber ka nia, amaherawh chu sawi tak ang khanin ka sa ei hi A lo fuh lo deuh hlek a, a lo nam deuh hlek a kha avang khanin ka ei lui thei ta si lo a tiang kan ti duh tawk mai anga mi sawm vel a tling pawh kan dah chhuak tho anga main a umm hei kan inbuatsaih nasa ve a ni chair nen dawhkan te nen chi hrang hrang mahni in bawr tawkin ka zu chhuk thla a bike ah ka inphuar tup a hei ka thawk rip ve nia maw inah ka thil inken zawng zawng nen video han dah chhuah loh tawp kha chu i awm bawk si a chuvang chuanin ih ka thil ken ho vel te ka rawn ti lang deuh mai anga tawh inah motor a rawn kal zel bawk sia aw engpawh ni se. Engpawh ni sela hei ka inbuatsaih tam ve tawh laklawh si a he video chu sawi tak ang kha kan dah chhuak tho ang a ka hmanraw ken vel te leh engtin nge ka inbuatsaih ang kha ka rawn ti lang ve hrim hrim ang a maw ina a chhan chu dah chhuah loh tawp kha ui awm tawh a hei sa hi no nam deuh hlek a ka ei lui theih tawh dawn si lo a chuvang chuanin umm hemi mukbang hrim hrim ah hi chu duh tawk mai la umm. Ka inruahmanna vel hi eng nge ka rawn ti lang ve hrim hrim ang aw. Aw hei ka inbuatsaih nasa ve a hetah hian mic bawm a keng a hei dawhkan te hi ka haw nia kan ta pawh ni lo a pi te ta nia hemi dawhkan te te hi tlem a zangkhai deuh hlek ka tia hetah chair te nen chuan hei ball te hi pathum ka keng a chi nen fian nen chemte nen helai hian chawhmeh pai thlakna ang chi te kha ka keng thla ve tup a helamah hian bag te a ni a hei heng ho hi ah ka bawr ve ang reng khawp mai hei helai hian ka bike ah hianin tah hian ka inphuar tup a hau tak khawp mai a dawhkan te kha hnungah hian hei ka khai uai a maw ka inbuatsaih nasat ve tehlul nena helai hi hei hlawhchham ta tlat mai a pawi khawp mai mukbang thelh a nih te tun tum chu amaherawh chu sawi takah khan dah chhuah loh aiah chuan ka rawn dah chhuak dawn a amaherawh chu hmuhnawm teh chiam dawn lem lo khawp mai tih kha ka rawn sawi duh a umm ih a video pawh tawi dawn a thui thei lo a ni sawi tak ang khan hei hmanrua chu ka inkeng thla nasa ve amaherawh chu ka sa ei kha fuh lo a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni aw. Ka ui khawp mai keimah pawh hianin maw a chhan chu. Ka lo inbuatsaih ve nual bawk si a hei kan kalna hi kan khua atangin khaw chhung atang kilometer ruk kilometer ruk kilometer nga kilometer ruk vel a ni a zu hla tham ve ang si a tihian hmanrua nen inbuatsaih nasa deuhin kan zu kal a hei a mukbang a kan video siam tum ber kha a fuh ta si lo a ghost hunting lawh lawh dawn ila. A peih awm chiah si lo a tawh in a tun angah chuanin hei thawmhnaw tha nen kan awm thlap bawk si a mukbang tur chauh a kal kha kan ni bawk si a umm kan hnung a thlang hi sawi tak ang khan zira nena hma kan riahna hmun mi pasarih thihna hei video a tawi lutuk aia khan sawi lawk anga hei thenkhatin ih comment velah hian mi pasarih thihna i ti ringawt zel a enge mi pasarih in thihna chhan tih vel kha a ni thin a lai hmun hi ahh kan pian hma thil a ni a ih truck. Ih Christmas dawnah khang lai kha chuanin motor service sumo tih vel te kha la awm lo a motor tlan kha a vang thin a truck ah hianin Christmas dawn hnaihah an khaw lama haw tur ang chi kha an chuang teuh a chhim lampang pan Aizawl lam atanga rawn kal kha a ni a a chhim lampang sangau tih vel te khaw hrang hrang a ni ang kha kha an haw tur kha khulai keimahni ram a ni a mi pasarih thihna hi kan ram kawiah tak khuanin ih an accident a khang lai vel kha a rei ve tawh ang reng a. Khang lai ih an accident hma pawh khanin sawi kha a awm deuh a ih zira channel ah khan kan pu kan thenawm pa khan a sawi a ah khat atang phei chuan accident awm atang phei chuan sawi kha tam ang reng khawp mai a ih keimahni pawh khan kan hre phah a kan hriat phak ah pawh khan tian thawm leh thil hmuh ang chi kha sawi a awm reng a chuanin umm zira nen khanin a hma khan keimah khan ka zu kal ta riah ka tum a amaherawh chu umm riah chi kha nih khan ka hriat loh vang khan ka haw ta a zira nen kan kal pawh khanin. Ani taka chuan thawm kha hriat chiah lo a, keimah khanin zing lampang dar thum chho bawr velah khanin eh ka hria a, hei kan riahna bula rawn tei rawn tei ang kha, kha kha a zir a, a tho chhuak a niang a tih khanin kan chhuak kha ani kha lo la mu fel vek a, mei kha lo la rem thiap bawk sia khang vel kha umm a mak ve reuh khawp mai a, hei mihring ang rawn ti buai ang tak chuan a awm lo a, amaherawhchu kha kha. Tilai mei chhemna mei kan chhemna bulah khan a lo tei chhen a tei a tei rei ve ang reng a ni ka ngai chang reng a video a lak lampang pawh ka ngaihtuah lo a khang vel kha a ni a engtikah emaw kal hun te pawh la awm leh mai thei a kulai hmun khu chu awm khu chuan awm ve ngei a ni tih kha ih a hriat khawp mai a hei ram riah chhuah lampang hi tunlai hi fur a ni chho a umm duh angin riah chhuah te a har a ih ramhnuai kal a nuam lo a ih min lo support thin a min sponsor tu ten awm zel a lawmawm khawp mai a. Video te hmuhnawm deuh deuh rawn siam chhoh zel kan tum a, hmanrua hi duang hian kan la innei chang tlung lo a, hei vang te pawh hi ni a, umm kan ti chho zel anga aia hmuhnawm te pawh rawn ti zel kan tum anga. Hei motor vei vak hi sawi tak ang khan an lo la awm zeuh zeuh a, hei a tlai tawh ang reng a tunah hianin ih kan mukbang hun hi zan tir a ni tawh lo a, zan dar khat chho a ni a, a tlai ve tawh ang reng a, chuvang chuanin motor hi Rote hian la awm ve zeuh zeuh a mukbang tak kha chu hmuhnawm viau a ni lo a tun tum chu mukbang ba tih tih a ni deuh mai a hei chaw ei kham lamah duh angin mukbang a thui tak si lo ah chuanin ih ngaimawh zawng a te pawh kan rawn sawi a ni mai a chuanin ih hei kei ka content hi zau khawp mai a ah ramhnuai a ri ang te leh hetah hmun hrang ang chi va kal ang te leh hetah mi prank te leh vlog chi hrang hrang te a ni a a ni nuai mai a. Amaherawh chu i content khat tawp ai chuan thenkhat tan chuan hmuhnawm in tih zawk ka ring a kei chuanin ah kei pawh ngai ngawr ngawr hi chu nin chang hi ka nei thin a dang zeuh zeuh hi tia rawn tih chhawk ang te pawh hi hmuhnawm a lo lampang vlog te pawh hi entu chu tam viau lohna chu rawn tih ve leh zeuh chang te pawh awm mai thei a ah hei subscriber pawh an pung chak ve viau a Pathian zarah keini kan hmuhnawm loh tehlul nen. Min lo support zel ula, min lo subscribe leh like te lo ti zel ula tih te kan sawi duh bawk a, chuan hei keini hi Rawpui khua kan ni a, la hre lo te in awm takin Rawpui khua Hnahthial district a hmar lampang ber kan ni a, kan khua te hi nuam viau a nia tih a kan sawi duh bawk a, hei aw sawi tak ang khan ti ti pah kha ni mai mi pasarih thihna ti ti ang kha maw hei helai hmun hi. ah ti ti nan khan ka hmang khat a video siam nan hlir khan ka hmang a maw chuvang chuanin khua tunlai a lum ang reng a hmm tiang kan haw chho dawn ang a mahni chuan a khawhar thlak a reh ve ang reng a tia awm reng pawh hei hmanrua te ka inkhung fel ang a ka indah fel ang a hei kut te pawh ka la sil lo a tui ka pai lo leh nghal a tui ka pai ang ka tia ka pai theih nghilh daih hei inthleng chu tian. Sarim nam huam in haw ngai dawn ni Sarim nam huam in inthleng chu haw ngai dawn a chuanin a tawp nan hei rawn sponsor tu bulah khan ka inthlahrung khawp mai sa te kha tul hnih lai ka lei a to sia zariat daih a nia eh a lo nam khang lang a duh angin a fuh lo a chuanin hei ih amaherawh chu ih rawn tih leh hunah chuanin ka ei chak em em mai ui sa ui sa mukbang pawh rawn ni tawh maithei a ni le eipui nei a ngai ve a nih hi hei. Ka tihna hi a va tul teh lem lo khawp mai mi pasarih thihna a va mukbang kher hi maw thil tul teh lua kha a ni lem lo a ni tun bak chu hetah kher hi chuan ka rawn mukbang tawh lo tur a ngai ila umm thlir tute zawng zawng chungah khanin lawmthu kan sawi ang a chuanin video dawt leh ka inhmu leh vek dawn ni aw bye bye u aw.